Chibai leve kule tunchuma kanen hau tur chu kumsang ni som parukati chua monster call ti ani kumsom pani mi lek corner chuan kham oi taka anu wanin an tla chepa avon na chu thlain anu chu khama chuan ta a anu ta chia ti chuan amang chia tang chuan har chuaka atuk zinga lo ni chuan tuk thwanin siamin anu poron thowe a anu chuan a cancer in zwalama panzel thole chemotherapy anlak le chuan engkim a thatur thu te shilin corner shiat lo chuan a chemolak chung api in enkol tura aron umpui tur thoshila skula chuan mi papakhatin corner class a thulai chu lo en ringin school twala chupa thian te mu lai chuan a soi satani chumi zana mu dar so pani le minute rukle minute saring kara chia chuan pona changa aminga kautu shia in anin pona thingkung lian tak chu in siam danglamin thingkung huai lian takaron changa corner chuan pa ngai taka kalbo turati in chu thing huai chuan a bedroom atanga ron la chuakin an huana chuan a hruai ta a chu huai chuan athu soi ngai thak sakto du thoshilin zandanga ron tlole tur thole thon thu pathuma shil zo huna corner chuan apalina thudik tak athup tatle a hlo ber shil ve turina ti a corner chu room a lo om le in abul vela chuan thing na lo om noi wang chuan athil ton chu amu mang mai ani lo ti a shetani atuk zinga apiron thengin chauka corner chu lo oma corner chuan amamo lo thole hole turin alo shila anudam lo po treatment lak nuwa a thatle mai tur thuwa shila api chuan a that mai don lo thole thangi nomma se a thatak tak don lo ti shilin abulo om nge tura anin bya ka ngai thuwa shila chumin zan chuan api chu aruma muin corner ai ro thuthenga muwa dar som pani le minute ruk arik le chuan enghuai maron lang talau tukvera dakin thinghuai chuan thontho ma saber chu shil tani thontho chu animation moi takangin alanga lalram nuam taka hian lalpa afapa te million hole dragon an bewanga chan vek to hi oma ayo to tur om chun atupa chu lalfapa anga selianin lalram chunga mi te chuan an mangai emema lalrama chuan thu thang omin lalpa nupui masa chu rilruna takathin lalpa nupui thar chuan lalpa chu turina hrai ti hi ni lalnu chuan lalnu ni reng theinan atupa chu pasala ne tumta a lalfapa chuan du lovin lo nei tu fanu amangai emem ne nan tan bo ta ni thingkung hnuaya muin chu thingkung chu thinghuai kha ni lalfapa mu lo har chuan abial nu chu zana tha lo ni in lalfapa chu mananun tuma ma se thingkung hne na chuan tranpuina dilin thinghuai chu ron nungta a mi puite chuan lau tak chungin lalfapa nung chu anzuya lalnu chuan anupui tha saka ngain lalnu chuan beita a thinghuai chuan mu ani le to ngai lo tur tho lalnu chu shila corner chuan api la ka tangina pui theng em tia zota thinghuai chuan thon tho chu la top lo thole lalnu chu thala ni lawa mun lataka to ma mu lo tur na muna ada tho soizoma corner chuan lo nei tu fanu thatu chu engwanga anun na zo asange ni zotin thinghuai chuan lalnu in lo nei tu fanu atha tho soi lo thole lalfapa chawina a soi tho shilin lalfapa chuan an pui chu thatin lalnu ta lo tirna na ti lo ni a lalfapa chu lalram mi te ngai na thlo lein ro re le chanta a corner chuan lalfapa fil tak twal thatu lo ni reng le lalnu swal mel tak swal le si lo chu soi selin thinghuai chuan lalnu chu alo swal poni thei ma se mun hi ma da thole lalpa po atha ni lovin au pato wanga thin izok tho shila chu thon thua chuan tlangwal filenom lo thole mitin chu fel le swalin kara umve kan ni thote ba ka achang chuan lalramin a photok cha lalan nei thin thote lo nei tu fanu chu chanom lawa thi thoshila corner chuan athil shat ten api laka tanga an chan chwa theidana umem tia zo chuan thinghuai chuan api laka tanga chan chwa amomo lo thoshila atu kani le chuan class a no pangswal ho chuan en le in school twala an soi sale a ina ho chuan api in anunat zwal wanga damdoin omangai thole apa po america tanga ron kal tur thoshilin corner chuan anu ruma samlem wa thu chu wa mu a
muang changa anat dan te shilin treatmentin an beise anga na tholo wangin thildanga en colony tur thonu chuana shila corner po api bula chengin api chuan apu sana hlui to tak chu an chung kwa rei takom to thole khoi a phal lo tho corner chu shila api in file thianglim taka chuan api chuan a chwa sana corner pa point ron to in thilei turin an chuak duna corner chuan no in dam doi thara enga dam le mai tura langai tlata apa chuan au naw nu po that tho shilin corner chuan au naw nu tak tak ani lo tho lo shil let ve a apa chuan mo chak thin thole Los Angeles sakal na hun siam sakatum tho shila corner chuan api in chwa san cho lo chak le na chungin apa chuan Christmas atan chau alo ti thung corner chuan api bula omadu lo zia soin engma khoi phal lo ba ka adu na mun muna athut thei lo tho tile ama room ne mamo tho te cho pa shila apa chuan America chuan an chung ko thum len na tok chia in an lwa thole corner school kal chu chuan lama lo manga masesha tangin corner chu ti du da thinani atan chuan mundang om cho hu phur om vak lem lo api na let le chuan api polo ho ve to a apa chuan Friday thleng chia om thei don thole America chuan chol anei rei lo tho shila corner chuan American ani ve lo thole engwanga local nge ni ti azota apa chuan anuin local tura ti wanga ni tho lo shila corner po api living room a muin dar som panhile minute som pasari arik chia chuan sana chu thia thinghuai po abula chuan ron omve a corner chu thon thu panhi na ron shile ta ni kumza somnga lai liam to khan khovela factory tam takadinga damdoi zor pakhathi kho pakhata chengin nimle theile na mangten damdoi siam chuak thina mase thil siam chwa chu khwami te chuan an nei sak do lo thin ba ka achunga an swal he thina a chanber po ton lai damdoi an man du zok wangani corner inom na mun thinghuai din na chu biakin ni thinin pastor pakhata cheng thina chupa chuan fanu panhi nehin amangai emema damdoi zor tu pa chuan thinghuai na chuan ti damna po war nei ti shain azar wala kadila mase pastor pa chuan alo phal lawa pastor chu swal po ni lo an khomi zong te chu pui thuna le doi thil laka filim tira tumwangani pui thuna thila do lo zia chu tlangau puin khwami te chu alam tanga siam veka nikha chu fanu te chuan dam lo tawak maya tunlai thiam nei na ti dam zo lo wang chuan dam doi zor tu pa chu panin a fanu te ti dam sak tur chuan ange na dam doi zor tu pa chuan a thu soi wanga asum dona chiat vek wang chuan ati dam na chan tur lo zota ati dam na dam doi siam nan thinghuai na po min pedu boxi lo lo ti a pastor chuan thing cho lak thei tor thole a fanu te ti dam phot chuan adu da nanga tho soi to tor tho shila dam doi zor tu pa chuan engwanga arin na zong po phatsan du nge ni ti zotin pastor chuan a fanu te dam le nan chuan engpo chana huan thu a shila mase dam doi zor tu pa chuan pui theina nei lo tho shilin atoka chuan a fanu te panhe chun thita ni chumi zan chuan thing chu ron nungin hlom taka ron changa corner chuan dam doi zor tu pa chu shemdone moti a mase pastor pa in chu ti chhat sakta a thinghuai chuan dam doi zor tu pa chu mi swala ni lo thole thil ol samlai chuan pastor pa chuan dam doi zor tu pa nuna ti chhat vek chep thu soin thil har satvele arin na zong phatsanin pastor pa chuan a fanu te chan nan ti che nei le silo pastor pa khan thingkung kha dam doi zor tu pa khalo pe chuni se mitam tak nun na ba ka afa te po chan him ngei om si a dam doi zor tu pa po du amin swal ma se ti dam tu la ni renga pastor pai ro ring to ni si in har satna to voi khatna engkim a hlan vek phal thungani ama ma sialin launa nga ema wang chuan thinghuai chuan an inati chat sakaloni an mei chemna ba ka an khumle bungrwa te chu the chhuakin an tukver te chu ti chat saka corner point lo tran puin thil chu lo wak chat pui ve a ma se api ina an lo let le chuan angai to na mai alo ni hau lo mai an sitting room a bungrwa te chu alo bo chhenuaya an sanaro lu tak nen chuan api lo ho chuan hlau thong takin corner chet na vel chuan ena corner chuan shemani ngei donin a in sha a api ro chuan shomati melin an cabinet pakhat la ding choron ti chhewe a chumi zan chuan api chu room a rilun na takin na trapani atuk jing alo ni chuan corner pa chuan artui siamin api nan sitting room chungchanga wang chuan alo call alo ni api chu damdoin lama kal le in afa pa chu school a thla dona corner ai ro chuan damdoina kalve du thu lo chila apa chuan a thinrim zia a hria thiam pui thu lo chila
corner chuan shematuar do nem ti zotin apa chuan in shemin omzia nei lo tho chila atuka corner school kal chu musit ni lein soi saki ron ni lo school bana damdoina kala anu dam lo le thinrim taka chuwa muin ruma valu chuan alo in thup wata anu chuan an damdoi cho angei lo thole damdoi tharan man don thu tile result thazok an kota thinga tanga siam an man don tho lo chila anu chuan adam nan lo ki dei to om takania ma se an kota mi chu an thianang mai ni wangin an ki lo thu alo chila corner po apanen kalkwalin apa chu america le to don te sia a kan ni nuwa lo kir le intiamin corner chuan be si na sang taknen damdoi tharin na thokanga anu po dam le mai ala be se fana masia pa chuan ti theidangom to lo tho chilin adam that le churing to lo ni corner chu kan du danang veka thela thlen lo thin thu chila chumi zan chuan corner chuan zandar som pani le minute sariani huna nga ka anhuana kalin thinghuai chu awa thinghuai poron langin corner chuan anu ti dam thengem ti zotin thing chuan adam le dam lo chu athu nei na ni lo thule engwanga ko chwange ni ti azota miet lo zut ngai lo thule thon thu pathum na ashil hun ala ni tho chila corneran thu dik tak shil angai tho chu ashil non le a ti chuan atira amanga khama anu von lai chu lo langin amang chia ang mai alanga ya anu chunga chuan nge thleng don ti zotin thinghuai chuan ila shelo chewalo ti ina zot leta ni tam tak liamin thinghuai chuan ron tlo tangai lo corner pon anu chu dam doina tlo thinin skula kal le chuan ati du da tu te chuan chun chu ilai na ron musit le a dar som pani le minute ru kalo ni chuan corner chu tu ma mu ve ngai lo ni chu shom to ema wangin ati du da to don lo tur tho shila ti chuan a thei tui chu lemzia na bu anu lema zia na chuan lei boin kalsan tum lai chuan anu wanga khongai tho shila thinghuai po dar som pani le minute sari ani chuan ron lang ve in corner chu thantu pathumna ashil hunani ti aron shila mi pakhat tu manan mu ve ngai lo hi oma tu manan mu ve ngai lo wang chuan a thinrim em ema tu manan mu theilo tak tak ni lovin mi te chuan mu an pe lo ni jok per chupa chuan ramhuai ko chhuakin mi te mu turin in pholang ve ta a chu thon thu ko naran ngai thak lai chuan in te pau khawin thinghuai chu anung lama aloin ro sa ve mek bok ti du da tu te chuwa bein a thinrim na sa tak chu apuak dar ani ta ber mai corner chu principal officer omin aswal pa chu damdoina omba ka anu le patin corner chu khinan tum bokaloni corner chuan thinghuai ti ani thu shilin corneran ati du da tu te aneklai chu alo langa thinrim takin tupon an mu to tur tho lo aw chwa puya achat na pa ngai nei le te nu chuan thinghuai chuan mi te mu ngai lo re reng ten tu ma mu lo ni aya thilhar sa jok zir tur an nei vek tho lo shila principal chuan school dana chuan no chwa ngal the ni tho corner chu shilin ma se achunga chu tianga ati don lo thole class a let le tur thole thil thleng chu an la soidun le tur tho shil ba ka apa soyang chia khan in shem chuan omzia nei lo tho shila chumini chuan corner chu damdoina shwain anu chu main alo dam lo zwala anu chuan damdoi tharin omzia nei lo tho lo shilin corner chuan thingkung atanga damdoi siamani wang chuan alo oilowa anu chuan anatna achak tho lo shilin corner chuan engdam doi nge an man le don ti lo zota engdam doi ma man le torom to lo wang chuan anu chuan engtin ma chang lo anu chuan ngai dam dilin do ta shil thin thole aril ru chung ril tak chuan asya thiamarin tho shil ba ka athin rim chu sya thiam ba ka athin rim ema wanga abyak do lo puin thil ti chha chu apoi lo thole athil shil du tam tak chu shil khel lo ma se shyat vek tho shila corner chuan api chu shwai ho turin ngena thingkung omna anin zo ka ho chu duni api chuan wa tha in damdoin lam apan san le a darkar khat nuwa let le intiama corner pon huana kal ngalin thingkung chu aw hara corner chuan thinrim takin anu chu intia manga engwanga tidam lo nge ni ti zotin thinghuai chuan anu chu ti dam thei thole ma se ti dam don lo tho shila corner chuan thinrim takin anu ti dam lo ni chuan anunin omzia nei don to lo thole a thon thu a thak tak tak shil ten boina chaw an thlen tho shila thinghuai chuan engwanga ko chwange ni zotin corner chuan anu ti dam tura du wanga ni tho shila thinghuai chuan anu ti dam tura local ni lovin corner chu ti dam tur zo ka local ani tho shilin thon thu palina in shil huna ni ti ashila anum na tlang chu ron minin khwar thuk takaronin siama corner amu mangang chia khanani anu chu kham ko tlanga chuan loading in ader dep mel le a
corner chuan thei to pin kal son tur chuan awa ma se chhum dum lian tak chuan hual velin anu chu kal son turin ti ma se chhum cha tak chuan khama chuan anor liam ta ni corner chuan anu ban chu wanin amu mangang chia khana wachela chhum cha tak chuan hnuai lama lo pot ve bokin har sa tak chuan anu chu awan ve tang tanga thinghuai chuan hi thon thu pali na chu ni tia shilin thudik tak corner anu khama atlak na chu ti in anu chu khama chuan atlata a corner chuan hetiang la ya che han khar chuak zia thin ti in thinghuai chu shila anu chu munge na ma se thinghuai chuan anu chu thla tak wangin awm to lo thu alo shila thudik taka shila ni lo chuan thon tho tanga chwa thei ngai lo tur tho chu shila anu chu rei tak chel the ni lain a chel na thla tak thu chu shila thinghuai chuan engwanga chel na thla nge ni ti zotin corner chuan a thla na chan chu ator thei to lo thole engkim top to se ti wanga ni ti le avon na thla in a thi tir ta ni ti chu shil ta a corner chuan shampoo ngoi ngoi ni wangin engwanga thatve lo nge ni ti azota anu chu dam thudon to lo ti a shia ring thole a oi do lo lui mai me ni ti soin amal em ema a in shat wang chuan a ruk tak chuan engkim top to se ati em zo ka lo ni anu chu chan don po ni se ar satna to chu tam takin a kyam pha don ani trap chung chuan amu munga thi thir chu tum reng wang ani lo thole atak taka thi pha tur chu thiam lo ve kan ni tho soya thinghuai chuan chu tiang ani lo thole corner chuan anna torti ziaw ma du mai wang ani thole mishing ti chin dan ani tho shila corner chuan ariru tak tak ani lo tho shil thung thinghuai chuan ani thei ve ve tho shilin corner chuan chu tiang in nge ni theyang tina zot leta thinghuai chuan engtin nge lal fa pa chu twal thatto ni lain chanhim tu ni thenga damdoi zwar tu po riru chetak puchungin riru dik taka put theyang mi te mungai lo mishing po mi te nan mu tak nuwa engtin nge shomati zwal tak theina chantia zotin mishing te hi sakol boy thak tak anni thole thudik sia a shom takom ai chuan dot jinga inti nom du thin jok anni ti soin thudik tak soilo se chuan chum huai khana tha ve mai tur tho shilin thudik tak soyangai to ni ti ashila corner chaw taka chu thinghuai chuan choin tui takina muthil tir ta a alo har le chuan a pi chuan alo zonga manmo takin damdoin an pan le tangala chutia manmo takan tlan lai chuan a sitting room ati chha sakwangin a pi chunga idamadila a pi chuan thil ti swal thei vek kan ni thole chuta tanga in zirzel tur an ni tho chu lo shilin innan na pakhatan nia chu anon hmanga i ve na chuani ti in a shil chunzoma damdoi nan thlen chuan anu bula chuan an watrapa ahun taka an thlenga ni ti lo shilin corner anu chu lo thimeka corner le anu chu omve ve se ado lo ni thinghuai po ruma chuan ron langve in corner chu than thu top na ni to ti ron chila sana chuan dar som panhile minute sari kok trepin thinghuai chuan corner ti tur zong chu thudi khote soi mai chu ni ti achila corner chuan anu thimek chu kaltura do lo tho shila thinghuai chuan corner chu thon thu top na chuan mi pano pangin anu chu nget taka buanin akal tir tak tho lo shila corner anu thi don lai mek chuan chunglam enin thinghuai chu muve ang mai hian han nuya corner po api na kir le in ama ai nuam jok le hadam jokin a chenga api in chu anu seilin na mun ni in banga te chuan anu tet lai le apa anu tet lai a thita ti thalak alo oma thinghuai o tang chuan thinghuai chu anu pa ni in corner pu lo ni corner chuan anu lemja na bu mu in a kewa a phek top lama chuan thinghuai lem chu lo in ziakin anu tet lain chu thinghuai chuan alo tlo ve thin tho alo ni tikhan he movie chu lo top zui ta ni